July ni sarih, 2021 a ni a. A hmasain hringnun lam tluang min lo hmanpui thintu, lo ngaithla thintute chunga lawmthu sawi pahin, in zain Lal Isua Krista hmingin a tharin chibei ka buk cheu a. Tukin zingah hian Bible chang hmun hnih mi tum dang ang lo takin han chhiar kan duh a. Chanchin tha Johana ziak bung thum chang 60. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan tih leh bung thumah tho chang 35 leh 36 thu hi. Pa in fa a hmangaih a, a kutah engkim a zahin a pe tawh. Tu pawh fa ring apiangin chatuan nunna an nei tawh. Nimahsela, tu pawh fa awih lo apiangin nunna an nei lo vang a, Pathian thinur an chungah a awm reng zawk a ni, a ti a. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm rawh se. Amen. Nimin lamah Kristianna chungchang sharing hun kan nei a. Tukin zingah khami chhunzawmna ang deuh hlek khan nimin lama kan sawi thawi thuak tawh pian tharna chungchang han share kan duh a. Niminah pawh kan sawi tawh a, Mizo te hi Kristian za ah za kan inchhal hnuah chuan nu leh pa atangin pi leh pu te atangin kan pian hlim atangin Kristian eng sakhaw zuitu nge kan nih inzawh tel a Kristian kan inti vek ta. Hei hi a chang chuan Setana hian hmanrua a hmang em ni aw tih chang te ka nei thin a. A chhan chu piang thar tur hian camping kher a ngai emaw te kan ti a, crusade kher a ngai emaw te ka ti a. Keimahni ah hik chuai chuai rawn luang lut hiau hiau rawn vawt sung sung a awm ngai ni te hian kan hria ni te hian ka hre thin a. Chulaiah tak chuan sual hian fing takin mi tlan khalh a. Nu leh pa te pawn hei hi kan tu kan fate ah pian tharna chungchang hi zirtir tam ila ka duh khawp mai. Kan hrilh tam tawk lo ni te pawn kan hria a. Eng emaw keimahni ah danglam bik a thlen loh chuan piang thar thei lo ah kan inngai ringawt mai thin hi a fuh lo ka ti. Tuna kan Bible chang chhiar kha Pathian thunung a nia. Chuvangin khalai kan hmuh ang khan Chhandamna chang tur hian thil dang teh vak a ngai lo. Pathianin fa khawvel a hmangaih em avangin a fapa mal neih chhun min pe a, tu pawh amah a ring apiang chu an boral dawn loh thu Bible-in min hrilh a. Tuna kan Bible chang tarlan pahnih-ah khan pakhatah khan Pa ring apiangin chatuanna an nunna an nei tawh a ti a, pakhat zawkah chuan tu pawh a ring apiang an boral lova chatuan nunna an neih zawk nan a ti a. Awmziah chuan kan lal leh chhandamtu a kan pawm tak, kan thinlung hian a pawm a nih chuan chu chu chhandamna kan channa atan tawk reng a ni. Amaherawh chu piantharna, Mizo tena piantharna kan kan ngaihdan ah hi chuan chhandam ni thei tur chuan keimahni a rawn luang lut hiau hiau emaw, hik chhuai chhuai emaw thil danglam bik hi kan beisei tlat thin a. Sawl anga eng chhun tluk nih te kha kan beisei emaw tih tur hi ni tlat kan kan piantharna hmuh tum hmachhawn tum dan hi. Amaherawh chu piantharna chu lal leh chhandamtua amah kan ringa kan pawm a nih chuan zuitu awm a chu chu a nunah khan danglamna a lo lang tur a ni mai a. Mi kha a thleng sil mawlh mawlh lai pawh a piangthar thei a, Bible chhiar lai kha a piangthar ringawt thei. Amaherawh chu a piang a piantharna khan zuitu a lo awm ta chiah ta. Chu chu simna a ni a, simna hi chu naktuk lamah topic hran angin kan la sawi leh tur a ngai ta ila. Chulaiah chuan kan phiangthar a nih chuan Hla siamtuin a lo sawi in ka tih thin te, ka tih rem tawh lo, ka tih ngai loh te tih a thul zawk a ti a, keimahni ah khan nung nun danglam kha a lo awm chhuah chuan chu chu piang thar chu ni mai a ni. Chuvang chuan he thu lo ngaithla mek zingah pian tharna leh chhandamna buai kan awm a nih pawn hei hi a tharin hre nun ila ka duh. Pian tharna tura thil danglam bik kan beisei tlatna, camping leh crusade kan beisei tlatna, A hranpa Pathian emaw Thlarau Thianghlim ina a rawn khawih bik beisei tlat mai sual hmanrua a ni a. Chatuan chhandamna kan chan theih lohna tura min dan nana sualin kan thinlung a kan rilru kan ngaihtuahna a hmanraw hman a ni. Chuvang chuan sual bumin i awm suh ang u. Tun hunah hian keini chu i harh chhuak ila, piangthar tur chuan amah lal leh chhandamtu a kan pawm hi a tawk. Chumi chu thil tiin a zui ang. Chhandam te nun dan anga a nun zui chuan chu chu piangthar chu ni mai ni. Tehkhin thu pakhatah chuan pa pakhat hi camping a lut a, Bethelna theih tawpin a Bethel a tawngtai a, a thiante tawng hriat loh nen a then an lam rui bawk, a hul em em mai a, mai amaherawh chu beidawn tum lo khan a tawngtai ngat ngat a. Chulaiah chuan a thiante chan ang chan ve kha beisei ni chu chu pa chuan. Mahse amah engmah thleng thei a awm lo a, testimony sawi tur pakhat mah a nei lo. Min chhungkhat rawh, min siang danglang rawh, min siam thar rawh, a tawngtai ngar ngar. Chhanna a awm lo. A tawp dawn an chu camping tawp tawp dawn zanah chuan haw rawh tih ringawt kha rilru khan a awm mai ta. Beidawng tak khan chu camping atang chuan an haw ta, an chhuak a haw ta. Mahse in an thleng a, tawngtai la, i chhungte hmaah ngaihdam dil rawh tih kha rilru a lo awm leh ta. A tawngtai a ngaih chhung inkhawm hun a hmanpui a, a chhungte hmaah te ngaihdam te dil a. Tikhan tih tur kha a rilru khan a lo awm a, a tih ngai loh kha thleng sil rawh, insu rawh. Khang a tih zel khan amah chuan engmah kha amah piangthar pawn a inhre lo, mahse a chhungte chuan amah danglamna an hmu. Chutiang deuh chiah chu a ni a, piantharna chu thu awihna khan a zui ngai a, Pathian thu thu kan nun ngai tawh. Tin, ka sawi leh duh chu mihring chu famkim lo kan ni a, dai pelh palh thei kan ni. Kan dai pelh palh te hian Setana hian rang lutukin a rawn zuang lut nghal zawk zel a ni. Vawikhat kan dai tleu zeuh khan chhe lei let derah kan inngai a, amah pawn tlak tawh lo angah te min inngaihtir a, e hetiang hian min hmu tawh dawn tho tho, midang min thlir tir thin ta. Chu laiah chuan Pathian hnena kir leh nghal lo khan sual kawng thuk zawkah kan kir fo mai. Chungte pawh chu Setana bumna zel a ni. Va dai tleu tur fimkhur lo taka va nun tur ka tihna lam ni loin Lal Lal Davida te meuh pawn an dai tleu a, marawh chu Pathian an ko leh a, Pathianin a ngaidam a ni. Inchhirna leh tih tak zet te nena ama hnena kir leh nghal tur kan nih lai khan hetlaiin Setana hian rawn zuan luh vat hi tum thin a, chulai pawh chu kan hriat a ngai a. Chuvangin tukin zinga lo ngaithlatu nu leh pa, pi leh pute zawng zawng ka chah duh chu kan tu kan fate chhandamna leh piantharna thu hi a hran pa a kan keimahni danglamna thleng nghal chuai chuai a hik chuai chuai vawt sung sung tur anga ngai lo tura kan tu leh fate chiang taka fiah kek kawk a kan zirtir hi thain ka hria. Chutilo chu Setana hian kan ram hi a bum zel ang a bum zel ang. Chuvangin a chhandamna hmu lo a chang lo a, thlarau bo tam tak he ram atanga a liam lohna tur hian Kristian za a za inti ramah hian piantharna hi kan chian a ngai. Tun hunah lo ngaithla mektute zingah chhandamna leh piantharna thu buai kan awm a nih chuan amah lal leh chhandamtu kan rin hi chatuan nun kan neihna atan a tawk. Amaherawh chu amah hi lal leh chhandamtu kan ring a nih chuan, Danglamna, kan nunah danglamna a thleng zui tur ni. Chu chu thlarau in min rawn tih danglam sak vek dawn lo, keimah hian kan hmachhawn ve ngai. Chu lai chu chiang ila. Tichuan, Kristian za a za inti ramah hian chu thu chu kan chiang a, kan zawm zui a nih ngat chuan ruihhlo ah hian a hranpa do do a ngaih ka ring lo. Mipat hmeichhiatna pawh a hranpa do do a ngaih ka ring lo. Eirukna te, hlemhletna te, rinawm lohna te, dik lohna te a hranpa dik do do a ngaih ka ring lo. Chuvangin tun hunah ngaithatu zawng zawng te vawiin ni atang chuan piang thar tur hian thil danglam bik a ngai lo. Min chhandamna danglam bik a hi vawrin a va pawm a va tawm a, lal leh chhandamtua kan pawm mai hi a tawk a ni tih laia kha a tharin hre thar ta theuh ila, a hretu mai ni loin kan tu leh fate ah a zirtir chhawngtu ni ta theuh ila a tha awm e. Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm rawh se. Amen.